ole hei thulom om tak mai aron om le ta a Shanghai Bazaar dawr pui chuanin an thil zawrh kha mihal sa te khating amamaw tan khanin pawisa chawi ngai mi lo khan a thawnin a du lak thei aron ti ni chu tuna kan video hi lo hmu ni chuan tuna han tlan ngal wang la in chher dawn lo ani a bikin Shanghai Bazaar phei chuanin a thil hin zur chekim hle maya ta naupang naute atanga puitling hak thleng khanin thom no ti hrang te bungrua item chi hrang kha an zuar ani chuan hei tun tuma pawh hianin an kalpui mek ania a thawnin I bungraw duh ber kha an dawrah khan vakal la I vala nalh thei dawn ani pawisa chawi ngai lowa hei an ti tha hle mai a midang te mipui rawng bawl na tha tak ani bawk ani Shanghai Bazaar a free vekin thawmhnaw va thlang ve ru le aron ti bawk ani a divorce spai Shanghai Bazaar dawr puiah puitling le naupang t-shirt kekawr bul pawh an aron ti bawk ani amamaw mi har satan pawisa ngai lo a free vekin thlan thei ani mi pakhat tan two piece zel thlan thei ani voina tangin thlan thei nga le lo vakal chur ru aron ti a midang tran pui tum reng a nun hmang thin Shanghai Bazaar nei tu dikte ate chung kwa an ti ro pui mi te naron ti nia poni se nia I lo hrelo ani chuanin tura han tlan ngal wang la khoi amo veng hrang a pawh lo awm pawh ni la taxi khan pharla Shanghai Bazaar lampang kha han pan ngal vatla nangma tan khan la thador ani chuan hilai kan hmuang hian hei pudik te ate an ni hi midang tran pui nun nei an tiang kha nia an nei hi mi har sa te tan chuanin a thawnin tian an uimi lowa a thawn vekin an pe thin ani chu pathian pon mal a som na sa hle maya hei tuna kan hmu hi an dawr ania dawr puya ania ti khan bazara I awm rem chang ani phei chuanin kan video hi lo en ani ngat phei chuan tuna khan han tlan chho vat mai la chuan I du ber kha a thawnin han thlang hiau dawr ani Shanghai Bazaar nei tu pudik te ate an ti tha hle maya pathian in mal som zel cheu ro se